Nung kan ti awm ve a, kei chuan lo thei in ka hre lo a, Vania pawh hian taka amah fak thei tur khan buatsaih tawh a ngai a. Chuan hei kum bul kan kal a, January te chu tlangpui la hmu leh ka duh. Lal Isua nana lehtum na tur atana hmun rua a lo ni hle pawh ka duh a. A lehlam chuan ropui la tih tlawm thei loh hi vawiin tlawm ta ila. Tin taka Rinpa Pawi Lal Isua nena leng tur tura kan buatsaih pawimawh lutuk tia. Chu chu lehlam chuan ropui la tlawm ang tih kha an thlang nghal ang a, mipui zawh hian an ta. An lehlam chuan ropui thinlung a nung reng a tih tawp thei lo aw. Vawinia hian Lalpa'n min tih tawp a ring tlat. A ti tawp thei lo chu pawh Lalpa'n min tih tawp ang u ta a inhriat a ni ngei a. Kan hnathawhna te, kan office kalna te, a helaia Kohhrana hmun hrang hrang lo ding chhuak hruaitute pawhin Lalpa nena rawngbawla a duhzawng a nung a, a rawngbâwl hnai thawk thei turin an ni Lalpuan an mihring finna leh remhriatna te paih thla ila, Lalpa duhzawng tak zawng ila, amah fak leh tlawmbawi thei turin inbuatsaih ila.